Lorkhom episode za somni na Shipuin khovel a thazonga a ngong dan kan hriat angin kan tun lai hrileng in khovel ati buai zia chu hril non ngai kan om love khoiram mai po kan buai ema alu chil to ram ta chu kongeng kima ati buai ti ila kan soisual om love mitam takin nunna an chana a then ei tur nei lovin an oma pon chuak ngam lovin kan in khunga kan hmalam hun engtin nge kan hmanang ti po ngai tua har tak ani he ripui hi tu ten nge that pui a chan na thaber le ol sam ber chu boruak nung cha thing le maute kan ti theyang ni hetia mishing te ati boi rual hian kong le lama chuan he leilunga cheng ve nung cha ram sa thing le maute tan chuan tu nang hun hi hun du om ani ve tlat thung ani he ripui hian kan economy a khoi chiat rual hian leilunga cheng ve dang te tan chuan mal som na ani lau thung ani kan chen na khovela mishing kan pung zela kan chen na leilung la apun bel silo kan mamo miaw awangin thing le mau te kan kit lo thei lova chu chuan mamo ber oxygen min pek chhuat tir tu ati tlema chu mai ba ka boruak chia carbon dioxide ati tambok ani chu mishing le nung cha ten kan tuar na sa hle a shileng thok lam har sat na le na tam takte min thena mi thiam le leilung mangai tu te tan po he boina hi chin fel har sa to tak ani kanom na leya hian boruak chia atam chuan kan khovel hi atilum tiala chu thil nung abikin tui nei thin te tan hian a buai thlak hle ani ran nung tui nei chi te hian an tui keu nan hian kholum lam ma mo zat bituk an nei veka chu tiang chia chuan boruak tui hu om zat hian an tui a keu that lo na angong vek ani kan tu lai khovel changkan na chu lo thei lovin industry lian puya ai ngata heng te hian thil siam chuak tur chuan boruak a mei khu enga mozat an phu chu angai thina chu kan boruak ti bol hlo tu ber pakhat hi ani heng hian nung cha te tui op keu hun te ati boina sa hle maya tin thil siam chuana thil chia tui chia te hi atlang puin luya pai thina ni a hei po hian tuya cheng nung cha te chuan an tuarin tam takin an thi pha a then chu mun danga an pem pha na sa ani hetiang taka kan buai wang hian khovel sarkar sang te min phuar khom tu UN bot sain kum sang kha zakwa som kwa pasari December ni som pakhat khan Japan ram khopui Kyoto antia chuan khovel boruak chia ti tlem dan tur le kan khovel lolum chhozel ve nan khom pui an lo nei to a chu tun thlenga kan hriat lar em Kyoto protocol kan ti hi ani he khom puya hian khovel ram sang te chu an boruak chia siam chhuat ti tlem tur ti an ni a ram changkang kan ti US China le Japan te chu an boruak chia siam chhuat ti tlem na percent chu ram thang mek te ain atam zok ti tur ani ahu phur omin ram changkang zok te phei chu an thinarim hle a hetiang khom pui hi akha tokin nei thin ma se kan tun lai khovel ma mo na ngai toin a har sa thin hle ma se he ripui leng awang hian lo thei lovin industry lian tak te chu kharanga ya chuan khovel khom pui hran pa po nei le ngai to lovin boruak chu ati thiang hlim ngal em maya he ripui hi leng talo seng hetiang hun hi kan thleng kher om love hun kal to thlirin hetianga khovel ram zong in ripui pakhat kan buai pui ron hi atam lo hlea mihring te chumin timang ang viau ma se pathian in du taka asiam nung cha le thil dang te tan thok lak na hun tha siam te po ani ve ma na he shi lo chuan ram nia an soi China rama chuan kar ni chung anin khar khip ringot po an hlok pui hlea an rama boruak chia chu za asom ni panga velin atlak niam pha anti ani tin boruak chia kan ti carbon po hi za pani percent velin atlan hiam hal der ani March ni somni pania janata curfew kan e tang khan India rama boruak po in thiang hlim lama ma son chho chakle a boruak bol hlo awanga boithin state Kolkata te Delhi le Bengaluru te po boruak chia chu za zela pani velin atlan hiam hal dor to ani ram chunga thil siam na mun lian tak ta chu kharani miaw wangin chung thil siam na ina apek chua boruak chia te tui chia te chu alo tlema chuan kan boruak le lui tui te chuan lo chhor tangka in an lo thiang hlim sot ta hle ani Central Pollution Control Board CPCB chuan India rama lui then khatte an zir chian na
kan rama lui lar tak tak pani Ganga le Yamuna lui te chu in bol na tlak khopa thiang hlim ani to thu an soi ani America rama in kul Stanford University te chuan zir chiat na nein an report atang hian nat na sang te po alo tlem pha hle a kan khovel a chol thuap awang hian malaria chu za som pakwa velin atlaniama HIV le AIDS po za pakwa vela tlaniam lein damdoi le zu man sola wanga boina thin phei chu za somli panga velin atlaniam dor anti ani he khovela mishing cheng te hian kan omna lei za som sari panga vel hi kan luania hriat ani a abak zong chu nungcha ten chen nan an lo mang ve thung ram sakap sanghaman le savave te in khovel mun sang cheng te hi kan man hlel ve boka amai ro chu kan tun din huna chuan tu ma kan chhuwa theilo awangin ramsa le nungcha te po an thla amwangin anni na takin an khosa theya IBPES sina atarlan danin hetiang zela kan kal chuan kan chen na leilunga nungcha te hi za som pasari vela an pun thei be sei ani boruak lama cheng sawa te po boruak athiang hlima wangin in thla pun lama ma an son hle a za som pathum velin sawa te hi pun thei an be sei bok Sentinel 5P satellite in thla ala ka tanga alan danin boruak a nitrogen dioxide ompo ataniam hle a he boruak chia hi kan ram hal khu le kan thing tua khu te ina asiam tlang pui ani UN Environment Program UNEP thupuang tu Inger Anderson chuan kan hrilenga wangin boruak chesiam chua bel chu atlem pha hle a chuan boruak thiang hlim hip tur atitama chu wangin kan hripui hi kan leilunga cheng ve thing le mau te chuan an that pui hle ani tuna hrilenga wanga boruak lo thale ta hi a poisang chuan chutila billion tam tak aniang ati lockdown hi mi puin kan tuar hle a ram economy pon atuar ti chu hai rual ani lo he lockdown chhor ber chu kan che vela ho hi anni US van lam thil zirna mun pui ber NASA chon February thla khan boruaka nitrogen dioxide za chu an zir chianga nikum March thla ne na te khin chuan aletin atlem zok anti ani tin thipui tuar na saram apianga lockdown ana salo theilawa lockdown ana sat chuan boruak a thale azwal zel tina ani European Environment Agency EEA lam chuan nitrogen dioxide hi boruaka adam rei theilo hle a atlang puin ni khatte adam thin heng boruak te hi boruak ko bol hlo dang nen in belbomin mishinga na tam tak athlen ani ati redan ol samber chu thilsiam na mun le thingmanga rong kan bol thin hi ti tlem ani ati heng hi kan tun lai khovela chuan ti thei ani lo awangin tuna kan thrileng hi nitrogen dioxide ti tlem dan thaber ani anti engpo ni se he hripui hi re hun ala ngei anga kan na tho thewa po kan la che chuak le nge yang heng huna hian kan ram le a che vela nungcha te tharengin boruak thazok chhotir dan te po ngai tu pa zelin hei bak chen na mun dang kan nei miau lo awangin tu lowaram saka te thing le mau ti chereu te hi kan thei angin sim tum taila kan ram tal hi boruak nuam nungcha te ne na hlim taka chen theina mun nuama siam chho zel kan tum aniang chu lor kho mi lo thlir awangin lom thu kan soya lo subscribe in lo like la episode thar ilo hriat zel theinan bell hi ilo click don ya